voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Jonathan Lianhna in Lalpa tha ti hla sakha gitara Perhdan kan zir ho le don ni he hla hi sakna ki a chuanin B flat A sharp in la a mase ke ni chuanin G in kan lang a G hian kepo nen mase karon play milna chung kepo I third fret a karon vuadona mase buaina turum lova kepo nei lo tan po khan G top hian kan sakpui theitina ni chu a chuan asanga si aniama di khang ke wa kan hmanga chuan he hla po hian strum dan chikhat kan nei lenga chu bul changa top thlengin akwal leang tiang kan strum don ni down up tikhan down up down up khatia zom char khani mai tikhan khami strumming pattern down up tia zo ve khan mai bul changa top thlengin chuan he hla po hi hlamiling karam play lenga uluk dun lo ngai thlale cheu don ya